Episode thar kan eno ma in pathian tu thiang lim han ngai thale photila Johanna le khathon pakhatna bungli chang som ni le ni khata mi in pathian ka mangai ti in a unaw hosi se mi do thei ani a unaw a mu rengama a mangai si lo chuan pathian a mu ngai lo chu a mangai thei lawang he thu pe khi a hne na tangin kan mu ani pathian mangai tu chuan a unaw po a mangai tur ani ti hi he Bible chang hian min zir tira tum chu mangai na dik tak ni lo chu mi dang laka kan ril ruput mang le om dan hian ate chiang thina mi in pathian chu ka mangai ani tima se mi dang kan kianga mi te huat emo ngai thei mi lo emo an ma ni huan na alan tir fo ani chuan pathian chu kan mangai tak lawa tongka main kan sei ni ti na ania huat na thin lunga pai reng chungin pathian hi kan mangai kan ti thei lawang a chan chu pathian kan mangai ani chuan kan mihring pui tu po kan mangai angai ani mangai na chu tongka chau ni loin thil tia po kan lan tir thin tur ani ti hi min ko mu le min zir tir atum ber ani episode masalama kan mu to ang khan yalau chuan sawian hena somna ka ta peya a chan chu man lai nam zong coming of age competition na in Trandona ta chuan falling star pavilion ioa tel turin sawian chu adu ani ti chuan competition nei na mun tur guklan lam chu an pan ta sawian chu poison ga kian hu le khinglin tenen van long muin ma an son sun zom zela rei vak lawa chuan eastern region an thlenga guklana energy barrier omna bula chuan an ding ta chu barrier chunga chuan guklans protector oma upon lammi tuma phalna nei lovin an lut theilo tian ho chon je to ken telo chuan lu thei ani lo ti a hriat thu a se an long po chuan apal tlang theilo ti a sei an pali chuan longa tang chuan an chuak veka energy barrier lian tak ma chuan dingin sawian chuan chu barrier chakna chu test adu awangin barrier chuan a kut chu a ngata akuta ngachia ti chuan energy chak tak aron puak chuaka sawian le a thin te chu an hnung tol hla hle tian ho chuan gu secret city hi guklans dodi ancestor siam nia sei ani thu le energy barrier manga ven him ani thu a sei fia chumi omzia chu he barrier hen dodi chakna keng tel ti na ani sawian chun he barrier hi a chak lo theilo fight god level siam ani nge ani ti a seya ancient guklan hian ancient clan pariat zingami ni hi an phu tak zet an clan chakna hi aro pui tak zet ani atia somna nei lo te chu eng ang point chakma se he khopuya hian an lut thei ngai lo chuta sawian chun a jet invitation card chu ala chuaka barrier ma chun an keng kanga an lu theina tur kong ain honga an pali chun gu city lu na lampan chuan an kalta tuna chun thil om dan chu gu klan lu lama ain thak ta chuta chun sipai tam takan oma black submerged army tia hriat an ni chuta chuan ven him na chu a khau hlea phana nei lovin tuma an lut tlang theilo heng sipai te hi 7 commander in akai roya chuan commander chu linzuan sawian an city a alo si sakrep to khani linzuan hian sawian hi a horlea a chan chu sawian hi zu narin a hmanga em wang ania chu saka du ani linzuan chuan sawian te ron kal hnaya mu chuan a thin rim nga hlea a ma sawian nen ain be to dan chu hresu ngalin a sipai te sawian le a thin te chu hual turin thuwa pe ngala be tumina ain pot seita linzuan chuan a keron pen chuaka sawian ka guklana hian iron lut ngama thi icha ka ni mo atia sawian chu anui suk ringot linzuan hi huatna wanga tianga lo che hi ani ti a hria linzuan chuan sawian local phalna petur hriat a phuta chumi rol chuan ian le a thian te chunga pressure na taka chua ma se sawian le a thian te chu linzuan laka chuan an chak to lu to linzuan on star dozen leg pressure chuan an ma nei a ngong pakhat ma nei lo sawian chuan vai khat le a ke pera chu chuan energy wave na taksiamin sipai an bul hnai omte chu an dar suawa linzuan pressure chu ati bovek bok ti chuan wong changin hetia hi in ancient guklan in an mi khol te an lom danem ni ti in linzuan chu a jet invitation card chu a entira a thil ti thena tleng te chau mangin linzuan lama chun a the chawa ma se chu mi ringot po chu linzuan an alo man na lama aking loi thei yana chuan imit kha han meng la en ro engem mawang mai min kan lo lut lo linzuan chun mun takin ena sawina somna kat kan chu falling star pavilion competition na tel tura somna kat ani tia muwa
nui chung hian ling zuan chuan falling star pavilion hi pol chak lo le poimo lo tak ani guklan chak tak ma ding tur hian dikna in nei lo kan domaina lu chu soilo atia ti chun a black submerged army te chu beya thaturing thua peta sipai tam takin sawian te lam chu panin beiturian tlan phei ngala ma se sawian chu athil ti thena dik tak lan tir turin ain pe rengani lightning angmaya rang le chaka se in rail te chungin lightning tam tak mangin a chever sipai zongjong chu a hne ngal veka chu ta lin zuan chuan a fei mangin aron beya ma se sawian chun ulsam main akul zungtang pahni mangin alo man saka atike somhal vek ithil ti thena tanga clear chuan ma ison no takzet ni inalang chuti chungchuan ka kong dan itum ngama atia nin zuan chakna chu 1 star dozun level theng chawa chu wangchun sawen ma chun engma ani do ama mi te ma amwal phau le nin zuan chu thin rim takin na out shoka sawen chu pump strike mangin be atum le ma se sawen chun alo buma na tak main alo khika chu khika chun sol ateka oma chu chun nin zuan tak sar le tharau zu rei lo te chung a then ranga lataka atla khului mai sawen chun mong changin somna ka chu ala leta sipai zongjong chun sawen a thil ti thenen na satakan mu chuan an hlau thong veka nin zon chun sawen in sol atek amang thei ti athre chun amang ang lebok sawen chun thin rim zeta vawin hetiang thil a thak tak hi ti le to su ke anga mirel ru thatak hi an claim hle ania kangai dam shramang che atia thin rim takin din chuan chuan vai khat be atum le a ma se abe ma chuan senior commander pakhat aron langta a thil ti thina chu lin zuan thil ti thina ain anasa jok de 5th commander ania sipai zongzoin an za a din zuan ngei point a za bok 5th commander chuan room zetin din zuan heta hian enge thlenga tia din chuan dot soin hengmi te hi kan gurial ma lo lutin identity rin tel om tak nei mi bung mangan nia kami te dang turin thu ka pe ma se kanautina takin an hliama min za lo hle ania tia chu he chon 5th commander chu din zuan ka alung oi lo hle din zuan chunga pressure na tak a chhuat ta dei mai he hi isha lo em ni din zuan hem mun thleng tura jet barrier partlang tur hian kan guklan atanga official da somna an ne angaya an lo lut tlang the ni chon guklan mikhol an ni ti na ania mikhol te chu za tak lo dong song turin ni ma se boina sim sakin ilo bayama pon lammi ten kan guklan hi ni zat se i du em ni kan mikhol te kan ti du da thi tia an sei i du ami atia lin zuan chu angoi renga sei tura nei lo sawen chuan za takin 5th commander chu sibaya boka ke hi sawen kania falling star pavilion na yang master kania tia 5th commander chuan yana chu alom vak lo na in sawen chu sombik ani awangin a huat na alan tir thailo chu wangin za takin alua bungata khongain lo lu ro kan guklan great city a hian ni engmazat in omangayang guriam indu main omha adam phot ro watia sawen chon lom thua soya a thin tine chon malman panta an chuak ma chon 5th commander 3 star dozun chu anui suka yan hne na hetiang thil zongjong hi rang takin lo se chuan keima ngei point nangma hi ka khoidu nge yang che kan yang lady junior hian nangma hian enge a hmuwa engwanga hmangai tlat chengi ani ti hi shet ka du tak zet ani atia yana chakna tak tak hi ala shet lo wang mai men a chonga mani sawian chu anui suka a changa engtik lai pa min challenge thei ka in pe renga tia ti chun a thin tinen khopui chunga chun an lut ta 5th commander chun an kalai chu en renga arui ruin he tangwal hi a chapo tak zet ani atia din zuan po chu sawen laka a thin rim hlea a chan chu sawen chun mi zongjong ma atimol phole ta engpo thleng se phuba alala angti aril ruin atiama atu zinga chun in single clans arena alo langa chuta chun trial competition nei me kania cultivator de chun an king pui de chu an thena le chakna zirin an challenge thin sawen chu a thin tenen an thua mongchang in thingpuan in hawa an hne na chun guklana black submerged army in kai shoi dan chung chang hi shiat in ne matia poison ka chun black submerged army atel tu thlandan hi a khau hlea a pas te chau hi sipai member an theya guklan thalai te hian black submerged army hi an chak vekani ti in a changa tin huwa chuan black submerged army chung changa hian great commander pasari great general pali le submerged king pani an om ti kan shaboka general le king te hi commander panga ain an sang jok de ani thune na le din hun sang tak an nei ani an vai hian kumno pang taka dozu level thleng thei genius an ni vek ni in an soy ani atia ti chuan king din chuan midang hena tangin guklanga yang lady zunari chuan nangma wangin
aku klan chunga boina na satak asiap ti kan hreto a nang ti lo chu midang a thlang du lawani heta hian thang thate thin lunga chuan pathian fanu ang me ania guklan ami zongjong chuan he inelna hian an khingpui angin muang che an hovek ang che atia jun ka chu lo nui suka sawen chang khir chu chung commander ta chu harsana ani lawang ifim khurna tur om chun chu general pali le king black submers pani te an ni atia Reivak lawa chuan 5th commander chu Linzuan le midang 3rd commander 5-star dozun yang hau tia ko nen an ding ti kan huta ani po hian zunar laka hian feeling sanaya sawian chu challenge sadu ani yang hau chuan sawian chu aina sotlang va so niam yang lady zunarin asoi zia chu atia commander chuan ani thu asoya yang hau chuan kan yang lady hian midang zongjong huniamin sopa so athlangamo abula din po aphulo enge adang lamna chu ka endu ani atia 5th commander chuan boina siam chu kan mi kholu ni ti hrerengang che alo tia yang hau chuan nui chungin hadam ro engkim hi dan angina on vekang tia yang hau chakna chuan 5-star do chuna thleng to a arena chunga ke pen luta thupuang tu chun heti hian apuanga black summers army commander pathumna yang hau chu pil gathering competition champion sawen en ain beidona ni atia churai om zongjong chun mak anti hlom hle sawen pen chu thupuan chu mak ati hlebo yang hau chuan zaum takin 3rd commander kania Mr. Sawian iming thatna ro pui takhi ka lo hreto a khongain he arena hian kama dingin I theina chu hanlan tir ta che zirlai thatak ni zir tir nge ka be se atia be adu chan tak chu Sawian hian zunar hi aphu lo ani ti mi zongjong ma lan tir adu wangani Sawian chu anui suka chu ti ani chuan hei hi amain rohman lok vekani a thai tin arena chunga lutur chuan ain pe ngal hle July mun om zongjong te chuan hei hi pil gathering competition na champion ni ta Sawian kha ani tak tak eman lo tia mi pakha chuan a master chu ye lawani ti ka hreto half senior dancing level expert ani alo tia poison ka chuan mi ta chinga 3rd commander hian Sawian hi in elna neihna insul pui tu min mi zongjong ma akau chuaka athil tum chu a thalo ti a chiang hle tia mase Sawian chu muang changin anuya a changa acha ani na taka chu ka chakna hi lan tir ka duani ani angmi te hian min challenge non photo lo nana tia ti chuan ena chuan I challenge kha ka pometi in an arena chunga aluta chudai vela om entu te hum him turin arena bulvela energy barrier an activate yang hau chuan Sawian voina hin ke mangin ka te sangse intinge pil gathering champion tia ning thang tak ini theidan hi shiat ka du ani tia chumi hnuat Sawian lampan chuan punch attack chak tak anei ta mase Sawian chu a buai ei lo a 3000 lightning movement mangin rang takin abuma yang hau bit nuat tangin abawa 3rd commander chu abang ang hle Sawian a charang lutuk chuan ati hlau thong ta hle chumi hnuat yang hau chuan a dragon's next step technique chu mangin attack non le mase Sawian chuan awesome takin strike apiang alo bum zeda 3rd commander chuan a full speed in beima se Sawian chuan a attack na zongjong chu awesome takin a block veka ina chuan yang hau kut chu amana asol attack chu mangin athara chu ataksan en chun ein thren ranga yang hau chu atluwa alu hai hle thinrim chatin yang hau chuan a heavenly demon palm chu activate ta Sawian lampan chuan palm strike cheer sen lo achua ta ma se lightning movement mangin Sawian chuan alo bum 5 chuta a heavenly flame mangin a beileta palm attack zongjong chu voi khata a halral veka Sawian chu khik tumina beizui le a explosive shockwave asiama ma se Sawian chun olsam takin a block le I technique te hi a niam lu tukani atia yang hau chu akea amana lataka apaya chak takina beizui nga 3rd commander chun Sawian chu angam lo hle a hnung tola a god seal technique chu a activate ran ta heti hian a soya ilaka kain thla dul mai mai ani ma se tuna chuan ka ancient clam technique dik tak karon nt rang che ti in art flaming seal a siam tran ta ma se Sawian hian he god seal technique hi alo hreto ani commander chuan a siam zo ma chuan Sawian chu rang takin ahma aron laka aku chu finger attack mangin aron ti son saka technique 4 chu ati boita a
asiam zo thei ta lo that commander chu abang ang hlea angai tua ingtini he tlangwa hen kan god seal technique chaklo na hi a hriat thei ati zun rian sawen hi he technique nge hi azir tir to ti a hrelowa sawen hin he god seal technique hi a thiam to lebo chuta sawen chun commander maya pansna taka peya a maya te apuma te hnek zot zot mai commander ka atang thi sen lo chuakin hataka aleng dora ase commander chu ein siam rem le thei hlawa lo tling takin art flaming seal chu activate thei ta sawen chu anui suka ole thae ka technique thari kan enchinange ti in chumi nuwa inflammation technique chu ati chuaka flame chak tak ti chuakin chu chuan seal chu atike samhal veka le chu hnuailama tanga lava energy a chuar rol chuan ain honga flame tornado lin tak lo in siamin third commander chu atlan chuak theilo tornado lumna chu anasa ema arena bula entu te po in antur hlei theilo thlipuina tak awang chuan thil thleng chu an hmutha theilowa arena chung zongjong chu a chenna sa hle third commander chu leya tlak main sawen chuan a vacuum pump technique mangin amana asilama apaya atla khurum rum ngai sawen chuan entu te lama hoya eng angin nge ka thil ti thena kha in hu atia sipai pakhat chu makti takin au chuaka sawen aro pui khop mai lauti ma se bunami te pani chon rang takin apu chuan lo hupa ya emni heta hian black submerged army member an tam em hi thi du emni ti in man mo takin an troi chuaka lingwan chu ading renga third commander yang ha po sawen laka atlo mangti aring theilo fifth commander chuan he sawen hin Mizo nar hi aphu tak zetani achakna hian 5-star dozen level a thleng to a chuti rolin a level pui yang hau chu ol sam takin na hneya atelen hi aro pui tak zetani kan big brother ain achak ro zo kher lawanga tia third commander chu yan an ol sam taka hne thei chu black submerged army zongjong chuan makan ti hle entu zinga hian an siang klang zinga mi yan klang member mi zone le uzin de chu antela an pani hian in elna lo om turatan an omani zuan chuan sawena thilti thena hi 5-star dozen level a chaw a om mai theya ma se heavenly flames tam tak nei lo ta se yang hau hi a hne nge yang ti ero soi the ani lo atia uzin chuan heavenly flames hi achak tak zetani ma se red lotus karma fire nen hian engtin nge ante khinang ti kalau ngai to ani atia sawen chu thian te hina ki le tum chuan a hoi le ta yang hau chu hliamna tak tur chung chuan thingrim takin nang khalo ding ro hetiang hin olsam takin ka chak lo theilo atia malam pan tumin beile atuma ma se unau pa second commander linzu chuan alo danga thingrim je thian nangma awang hen kan klang hi amol pho tok to ani ti in linzu 5-star dozen tho chu sawen lampan chuan aron thlok chawa kemin be tu hian hoisen na ilan nei matia sawen chu anui suka unau pa ti sulang khan ti suan non le idu emni diktak chuan heklen nami zongjong hian an melma min ngai veka ma se in elna angani chuan min be thenga tia linzu chuan thingrim takin kan siang klang hi soi chi ti tumemni vain hin kan klang thil ti thena hi karon enti rang je ti in be turin ein bot saya ma se chuti lai tak chuan guklan elder pakhat alo thlenga alo dangta a hming chu gu sunani din su chuan zana lan tir ngala gu sun chuan sawen hi kan mi khol ania kan mi khol te laka ingwang nge har sana in siam he mun hi chu san ngal ro atia din su chu sawen laka thingrim hlema se ti the ani lo a chuak ta yang hau point chu hun chu chu san ve ngal bok elder gu sun chu sawin bula akala kan ancient clan member no pang tak tak ta hi an tha aza in antisena lumani ti ishet karing chu wangin an ayo in ngai dam ka dilani atia sawen chun za takin imitran puin awang kilometer in a changa chuta gu sun chu ni thum hnu an sin god wal pan na kong chu ein hongang hilai mun hi chu ancient city pon lambial chawani space gate kal tangin ancient god riam lampain kan kal donani ishiat reng to su ancient mountain space tunnel chunga boina siam su boina isiam ani chuan space sa tuana tan I bo hlen me anga tia heti la hen hall of souls member pakhachun adu ka lo thlir rangin anwia sawen chuan lo thlir rang tuan om ti tha thein ma se chu lama hoi rol chuan chupa chu abota chumi zan tlai lama chuan sawen le athiante an room lama an ki le lai chuan hall of souls atanga local ten an zui ti an thachhuaka adinga chilze thian ingwange in thubren in be in du ni chuan lo chok ula minron ma chon ro atia chumi hnuwa hall of souls member da chuan sil siamin an zinga pakhat chu sawen ma aron langta ming chu hun ya
8 star dozun ni abula sol in voi pani an ombok sawian ithil di thene aro pui tak sitani atia sawian chon hall of souls atang local te hian enge indu ti in back to min ain ring nga le hun ia chon mi chungin lungai su boina siam che katum no sauklan thla hi engang taka thil di thenge an ni ti keima ngein muka du mai chawani atia poison ka le midang the point until ti thena activate ve bok poison ka chon thinrim takin engtimi milo ti boingam ti in ai teka ma se sol envoy pani chon an sol chen mangin ai tek da chu an lob boka hun ia chuan a soi chun zama sauzon khan kan hall of souls min do dala wangin kan ancestor na thatani chu wangin ke hun ia hian mimal takin a thla nangma hi ti top che katuba ni atia thinrim takin sawian chuan hun ia hall of souls in kan ancestor chunga ati angkha aman ka pe khopang che phuba kala anga iruang de chu sauklan min thla tu te ma ka da anga tia hun ia chon mi chungin enge iti theju kan enanga tia chuta ami hroi te nen chuan an chuak ta an borual chon silbeira chu a bozuya episode lom le tura hian thalai lanau pang tak tak dozen 7 star 8 star ti vel anno lang dona an level ava sang si ve kan ti takin ancient clan te hi dodi god bloodline an thla kal zelan nia chu wang chon god level thla te tan dozen 9 star level theng theng hi thil har sa ani lawa an cultivate chak ema an vanei le ani chuti rolin ban seng le achung lam do sing level theng tu le ro chuan an ma ni thena leo angai to thunga rim taka an be ero angai to ani heng dodi god bloodline hi chatuan the ani lawa an thakal zela zoin atla niam zela chumi dodi god bloodline siam thatu le an kan an chakreng theinan dodi god level thar an om zela ngai ani southern ancestor sauzon po dodi god level athen ma chi do sing 9 star an in athia sauklana dodi bloodline chu nasatakin atla niam ta sauklan chon an dodi bloodline chakna la om chu sauzon an da khoma dodi god level athen the an ringa an be se na po asang le sauklan member zong tan dodi bloodline chu atinung le theng ti an be se ya ma se dodi level a breakthrough don lai chuan sauzon hi hun clan te chuan an ron be thut maya hun clan chu hall of souls mi ti an ni an ancestor hun tian di tel ve bok chu an be na wang chun sauzon chu athia ma se hun clan mi chak tak tam tak chu thi in hliam na takan tur na sa hle bok sauzon a thi nuwa sauzon a thian pa go yong do seng 9 star go zu naripa go clan ancestor chu arang in rola sauzon a thara chu veng himin heavenly tomb than chunga ada ta ani sauzon a thi to thu ga soi wangin boy to kan omlo nan a story claim ka lo soi lang ani e an level soi dan chung chang kha boy to kan om thina chu wang chun claim kan soi fial lokanga do huang atangin soyang o do huang hi fight emperor tia soi ani boka 1 star atanga 9 star thleng a oma 9 star an pel chuan dozong 1 star an kai chho thina fight ancestor tia soi ani boka dozong po chu 1 star atanga 9 star thleng om bokin chumi nuwa dozun 1 star an kai chho velea dozun po hi chutiang bok chuan 1 star atanga 9 star thleng a oma dozun level te hi venerate tia soi an ni bokani chumi nuwa banseng a om lea banseng hi reng dang angin 1 star tang 9 star thleng a om velawa dozun level aya sang si doseng la thleng si lo an inkar chia om michak em an nia doseng level thlen har sat em awangin heta hian mitam tak chu hun re tak an cham thina ni half cent tia soi an ni bok ti chuan doseng hi cent tia hriat ania doseng hi 1 star tang 9 star thleng om lea chumi chung le chu dodi god level an ni ta ani ti chuan kan thra thiam theiang chu mo